Chibai ule, Amy nen hmaichhanah episode pariatna atan tun tumah hian Mizo hmeichhia Pathian fakna hla sa zinga Pathianina a ropuina puan chhuahna atana hmanrua a hman talent nei tha em em mai zaithiam Hla phuah thiam, rimawi tum thiam ni bawk. Nula Maruati Hnamte kawmna hun kan nei dawn a, hei nimin maiah khan a hla pakhat ka thinlungah a nung tih kha million views an nei nghe nghe a, kan lawmpui tak zet a, Maruati hun tha min pe a, a chungah lawmthu kan sawi bawk ni sela. Million viewers in nei kha engtin nge i rilruah i rilruah enge lo lang hmasa ber? Nia ka ka lawm ve lutuk a maw ka rilru kha hlim ve lutuk a ih ka lo hre lawk lova keimah phei kha chuan ka hnaih tih kha chu a hma deuh kha chuan ka hre ve deuh tawh a mahse kha lampang zawng kha rilru a nei em em kha ka nih loh vang khan tichuan ni hnih thum kal ta vel khanin a phuah tupa khanin khami album ih group ah khanin a rawn post a chuan. Pathianin kan hla te pawh a lo hmang ve zel a tia a rawn tar lang a, Maruati hla pawh hei million views a kai tep tawh a rawn tia tikhan a rawn sawi a nih hi mawle kha ka ti ve leh mai a, chuan nimin khan ka duty lai khan nia ih min han hrilh kha kan en kha a lo ni ve ta mai nih chu mahni khan ka awm a. Studio ah khan keimah chauh khan ka awm bawk sia han sawi na tur em em kha ka nei lem lova rilru hlim deuhin ka awm a, a phuah tupa Pu Nunpuia kha ka zuk text a hei chutiang khatiang chu ih a ni a lawmawm khawp mai Pathian a ropui ka tia ani pawh khanin e a lawmawm lutuk Pathian ropui ber rawh se rawn tia tiang khan ih rilru hlim deuhin ka awm a ni chu ka beisei loh lutuk avang khan maw. I hla pahnihna tiraw hemi million views. A hmasa zawk kha eng nge kha? A hmasa zawk kha rimawi ropui ber kha a ni ta maw? Pu Zarmawi a hla kha. Aw aw Pu Zarmawi hla. Thangte pawh kha a ngaihnawm em em a. I tuna hemi a million views hi thlali leh ni 28na tiraw? Ni 28na. A lawmawm e. Million views chu tam deuh mai asin. Yes. A lawmawm. Khami hla ah khanin kan sawi duh chu ka rina chu a nghing ve chhin ngai lo. Ka rina chu a nghing ngai lo ti mai lo khan ka rina chu a nghing ve chhin ngai lo an tih te lei leh vanah lal awm chhun a ni a tih te kha a ropui ka ti a kha hla kha i a sa tur tak a rawn thlang bawk che a nung takin i i rawn sa bawk a min chawm a lawmawm ka ti a. A nih leh Mizo Idol 2013 ah khan kan lo hria hre ta che a mipui nawlpui chuan a Mizoram ang chuan i khatah khanin I top 20 inthleng a ni a, hei mipuite beisei ang kha chuanin ti mai ang, a tops kha chu in ni lo ta a ni. Chuti chung chuan vawiin ni ah chuan a top i ni leh thung si a. Helaia i heart of worship i ngaih pawimawh em em i lo atanga khatiang anga i lo in Pathianin a vulh chhoh dan che, Pathian hruai dan che leh vawiin ni i thlenna thuruk hi min han hrilh ta che. Nia zinkawng I hemi ka zin kawng, a tu zin kawng pawh ni sela a thui tham ve khawp mai a, tawi theng berin kan tarlang dawn ang a. I tleirawl chhuah, kan tleirawl chhuah tak tak atangin Sunday school kan kal lai khan junior nge inter department ah khan ka zai tan a maw, i intihsiakna ah te khan ka zai a, chutah chuan a tawpna ka ni. I tawpna ka ni deuh thak a, a nuih zap thak lutuk. Ka la hre reng a, aw lal Aw Lalpa hmangaihna ropui chu tih Maggie sak kha kha ka sa a. I ka naupan lai hianin hei sawi leh daih lang hei a ing euh lampang chi deuh te hei a slur deuh te kha thiam kha ka tum em em zel a, ka practice thin a maw. Chuvanga kha khang lai te pawh khan ka sa thiam ve aniang chu kan zirtirtu te khan min tuipui a tikhan ka ti chho a ka ti chho a. I ka aw kha chhang lutuk a naupang nana chu kan lo chang thiam lo deuh aniang chang ulh lutuk kha lo practice nasa deuh ka aw kha chhang vek a. Chuan chung lai chuan Champhai Vengthlang Pastor bial ah pawh khanin sawtah tlangsam te a kal chuan an hrethiam ang a, New Champhai piah tlangsam te pawh la bial vek a nih chu. He tlangsam ah khan kan va inkhawmpui chak chak a maw, motor in kan va kal a, tah chuan a tawpna ka va nia. Ka hre sual lovin ka hria. Chuan tiang khan ni chho a. Tichuanin chu KTP ah te khan kan han inhmang chho ta. Zai zaipawl ah te leh enge half year limit kan tih angah te kan intihsiak thin ta kha tiang ah te khanin enge a thiang a zai kan tih te maw a mal zai kan tih te pawh kha tikhan min tel ve ta zel a. Kan ti ve zel a, kan ti ve zel a. Chu chung lai pawh chuanin senior department ka nih lai vel chang khan tikhan KTP ah khan min hnuk chho vek tawh a nih chu. Thahnem khan ngai em em a kan hruaitute leh eng nge Sunday school a kan zirtirtute khan min buaipui a, ka ti chho ve zel a, ti ve zel a, thu awi tak khan kan ti ve mai a, eng nge han sawichel leh tihna chang pawh kha kan hre chuang lo a, kan la naupang deuh bawk nen tikhan school te kha ka lut sawn a, Aizawl lamah te ka awm a tiang khanin ih ka awmna ah khanin ka zai ve ta zel a nih chu eng nge Zai kha kan lo tui ve lutuk aniang ka ti mai. Hei ka talent a ni tih nachang pawh kan hre chuang lo, kan zai ve tawp a. School ah te, devotion ah te min ruat a, kan zai zel a. College kan kal a, kan ti zel a. Chuanin ih master ka zawm hnuah pawh hmun dangah pawh khan ka zuk ti ve leh ta zel a nih chu. Kohhran ah te, feh chhuah ah te tikhan ka ti zel a. Chung hunah chuanin harsatna tam tak Ka pal tlang a, eh tu pawhin kan pal tlang a kha chu eng nge va insawi khawngaihthlak leh thil kha tum buai lo ila maw? Ka harsatna pawh kha a harsa ve keimah tan khan kha tih lai khan ih ka mang ang ve thin em em mahse Pathian Pathian hi ka au nasa thin a ni. Chhanna te kha hmu lo hian ka inhria a, ka ka tawngtaina pakhat ih chhanna ka hmuh phei chu kum sawm chhung ka dil kum sawm hnua ka hmuh chauh hi thil pakhat a awm a, chuta ka ngaihtuah tak chu Lalpa hi a hun takah a che a, Ka tan kum sawm ni mah se la, i Lalpa ah chuanin a hun taka a ni ti kha eng nge sawi fiah theihna kha ka nei ve tawh a nih chu. Khatiang khanin beihna leh harsatna kha keimah tawkah ka tawng chho mawlh mawlh a mahse Lalpa tan ka rinawm thin. Ka sawi thiam ka sawi thiam dan ber chuanin i zai kawngah na nana kha chuanin love song te va sak va tih vel kha ka tum ngai lo. Gospel ah khan ka nghet ve tawp keimah khan maw i ka ti ve tawp a mawl mang deuhin ka piang thar chiang em tih pawh ka inhre thiam lo va mahse ka hriat chian erawh chu crusade a awm pawnin ka chak em em chuan kha tih lai khanin i engtin nge ka sawi ang inkhawm hi ka bei nasa tawp ka inkhawm nasa lutuk a ka nu leh ka pa te pawn an hria ang i hetah Aizawl ah kan awm a. I mahni ina haw chak na nana chu exam kan han zo a, tlai sumo te kan chuang chho tawp zel a ni. Tikhan inrinni nih pawn kan ti chho tawp a, Pathianni zingah pawh eng ang pawn eng nge ni, zing dar thum dar lia te pawh thleng mah ila inkhawm kha pakhat mah ka hmaih ngai lo. Chutiang chuan ka inkhawm zawm leh parh thin a, nilai zan inkhawm rual kan nih hma atang tuin ka tui em em tawp mai nih chu maw. Tiang khan ka inkhawm inkhawm loh kha ka hlau ngawih ngawih thin, inkhawm kha keimah khan a bet a nih chu. Tiang khanin ih ka kal chho zel a, chu chu Pathian hianin khang zawng zawng ka mang an lai ber te ih lo thleng mah sela ti mai ang khang hun lai khan Lalpa min hawisan emaw ni aw tih chang ti mai ang maw hei kan la naupanga thil kha kan hrethiam lo a, tin eng nge ni thlarau taka min kaihruaitu emaw pawh kha kan hrethiam chuang lo a. Mahni inhai kuak ngaihna pawh ka hriat loh lai kha tam zawk a ni. Mahse, Pathianin min hruai tlat a tah khan hmun danga ka awm te, hostel a ka awm te chi hrang hrangah khan ih mak ve deuh a ka hriat chu Lalpan min hruai a ni tih hriat thiamna tam tak ka neih tak chu. Ih lehkha kan zir lai pawh khanin Hindu te an awm a maw, sakhaw dang be mi te an awm a. Class 11 kan nih lai te pawh khanin ui Ramu hi ka hre reng ka hre ka theihnghilh thei lo Ramu kha ni Hindu Hindu chungchang kha hei sawi ta bawng bawng ila an Pathian dik zia chungchang a sawi Christianity kha ka sawi char char mai nei khan kan kan sawi thin a kan miss ma chuan i nakinah pawh a lo la en ve in ka ring kan miss pawh khan a hre tawh lo mai thei a mahse English class ah hianin kan sawi tui lutuk a min rawn hau deuh nghe nghe a hei enge in sawi enga ti nge tih khan min ti nih chu maw ka la hre reng a. Chuan Ramu chu sipai ni tawhin ka hria. Kan intawng leh tawh lo a. Chutiang khawp chuanin hei keimah khan khang hun lai chang tawh khan i sa hrilhfiahna kha ka nei thiam lo. Khatih lai khan Trinity awmzia pawh hi ka hria pawn ka hre chuang lo. Mahse ka sawi fiah ve thin a nih chu maw. Tikhan ka ti chho va, college ah pawh ni se langin EU ah te ka a hrat hei kei chu tih lam ti chi kha ka nia. Kha kha Lalpan mal min sawm a, min awmpui a, chutah chuanin a hun takah min khai chhuak niin ka hria a. I lehkha te ka zuk zir bo ve leh lawp lawp a, ka rawn hawng chho a, ka la zai ve leh chang chang tho a, hei ka ti ve lawp lawp a, ka awmna apiangah khan maw. I chuanin Sanghnih 18 a lo her a, i ka nau Mizo Idol ah tel a, Tichuan, khami ka nau tel kum khanin i Zonet lam khan perform ve tur khan min rawn ti ta. Kan lo hmu. Ka perform ve ta a, chutih lai ka nau a tel lai taka ka hla dawn chu ka va sa chhuak ve ta nih chu. Thiam leh thiam lo khan maw chuanin Kha kha Lalpan min khai chhuahna kha a lo ni reng mai kha a lo nia. Kei kha chu ka rilru kha hmanhmawh ve thin chu i rawn tarlan ang khan Mizo Idol ah kan tel a, kha pawh kha ka third year kum a nia. Rilru tak chu naupang chhia tawh lo, college kan kal tawh a, rilru naupang chhia tawh lo competition awmzia te kan hria a, mahniin kan va fight ve thak kha ania, mahse kan han tla deuh thak a tikhan thil kha a awm a, thinlungah chuanin va bei leh duhna emaw enge hetah ka ka hniam lovang va tih duhna engtin nge ka sawi ang va fight ve leh chakna te pawh kha a awm a nih chu mahse Lalpana hun takah min la chhuak a nih chu. Chu erawh chu Thu awihna te, inserhhranna te, Pathian lam chang mi nihna te a lo ngai khawp mai tih chu ka hria. Kha mi tak kha Pathianin tunah hianin a chawimawi che tih hi a lang a ni. I hlasak reng reng hi a nung em em a, midangte nun a chawm a, hlasak mai piahah YouTube ah te pawh kan lo hmu a, i sharing neih te, Pathian thu insawi te, maw tawi te i sawi pawh kha awmze nei deuhin Pathianin a dah che a, a hmang tlat che a ni. Chuvang chuanin i Pathian hruaina che hi a ropui tih hi a lang chiang a, i i ngaihsan awm em em a, chumi piah a ka hriat chak em em chu kha i chhungte insawi ta a ni. Pakhat an Kawmna ah che nge aw i sharing na ah i sawi i i ka nu in ka rilru a na lutuk a mahse ka nu hian in i Pathian thu ho te Psalm number pakhat na hmang khan mi suaksual te remruat ang a awm ngai lova tih hmang khan i min pui a i tih ta a ni. Tun thlengin kha khanin khatah pawh khan awmze nei deuhin Pathianin a hruai che tih i sawi ta a. Khalaiah khan i nu leh i pa hian Eng ang takin nge Kohhranah te a maw khatiang anga nangmah thlahtute chanchin hi min han hrilh teh. I nia, ka pi leh ka pu te ve ve hi Pathian Pathian lam hawi mi an nia. I ka nu ka nu pa hi ka nu pa atang kan sawi anga ka pu hi toilet a awm hi toilet a a lut hi chu Kan tibuai ngam lo. A tawngtai ri bul bul thin ka pu hi maw toilet a a thu hi a tawngtai ri bul bul zel a, a pu tawngtai leh ta hi kan ti thin chutiang khawp chuanin a e hei a inthiar te pawh kha a tawngtai thin a nih chu. Chuan ka pi hi kohhran a inhmang em em a nia ih Enge solfa thiam hmasa deuh te kha ni ve bawk a, khang hun lai khan maw? Chuanin Pi Lalchami nia ka pu hi Lalsanga nia. Tichuanin an ni pawn theih ang tawk tawk a inhmang chi kha an ni ta a. Chuan ka ka pa nu leh pa te lamah hian ka pu hi ih zaithiam an ti thin a maw? Rorel a bia te khawchhuak a nia, nakinah a la en tur te chhungkhat te tan pawn a tha in ka hria a, chhungkhat hriat loh hi ka ching a kei hi maw? Kan awm loh nasat avang hian chhung leh khat hi ka hre lo a, ih khawhar inah phei chuan a hla lak hi ih sakpui a nuam i an tih thin kha a ni ve a, ka pu rorel a, ka pu hi Pathian zawng ngat ngat mi a ni bawk a, thuthlung hi a buaipui em em a chutiang ang mi chu nia, Pathian thu a duh lutuk a ni, mi radical lutuk a nia, a ni lo zawngin ka pa hnenah hian vawikhat chu ka sawi tawh a. Ka pu hi Pathian thu hi a zawng a zawng nasa hle mai ka ti a, ka pu ka pa chuan ih mi kalna chi ni a tha lo lamah kal se hlauhawm tur zia chu a lawmawm zawk tih hian vei khat chu min hrilh tawh dik khawp mai ka ti a. Chuan ka nu leh ka pa te hi ih enge ka sawi thiam dan chuan nakinah bible verse kha mi ka nun min fuihna kha chu a tawp berah ka rawn sawi ang a. Ka pa hianin chhungkua inkhawm thin kan nia mawi kan thut lar delh thin a, ka la mitthla theih ah chuanin kan naupang ber pian hma thleng hi ka mitthla thei a, kan chhungkua hianin kan inkhawm a, kan thut lar mai zel a, hei naupang chu ih kawr ban ban bul deuh te emaw coat te kan hak chuan phelh te kan chak a, ih enge kan inkhawm reh chuan chhuah te kan chak thin a. Ka pa hian a sawi thin a, Coat i hak a, i phelh leh duh dawn ai chuanin coat ha lovin inkhawm mai rawh min ti nih chu. Vawikhat kha phelh ka tum a maw? Ka la kan la te lutuk chu chu. Mahse, ka la hre reng chu chu maw? Chuvang chuanin biakinah hian kawr ban bul tih vel te, ih enge Inphelh tih vel te khatiang kha ka nei ngai lo va, kan chhan len pui tawp a ni. Chuanin pawn chhuah te kan chak thin a, ih ka pa chuan ka in chhuah a, thu in awih loh chuan ka vuang cheu ti thin. Min vuak chu ka hre chuang lo, mahse khati khan a tia kan chhuak ngai lo tawp a ni. Tiang khan ih biakin chhung discipline kha ka pa khan a ngai pawimawh. Ka la hre reng a, chu chu ka chhan len pui bawk a. Tichuanin Khumah hian khumah hian hei khumpui kan tih kher thin hi nu leh pa khum chu maw nu leh pa khumah khumpuiah hianin zanah ih chu chhungkaw hla ih te pawh ka ziak a chutah te pawh chuan ka ziak tel bawk a ka nu leh ka pa hi an zai thin a ni ka pan chingchang a per a ka nu zai a an pahnih ten an zai a kan unau kha min ti mu thin a nih chu ih. Khang lai khanin i kum sang bi thar ah Krista tan ti te kha an sa thin a nih chu maw kan la te deuh a. I tiang khan ania chu aw Silal Hmingmawi hla kha kum sang hnih hnu lam khatia hla rawn piang chhuak bawr vel kha. I hla hla tunlai mi chuan an hre lutuk bik lo mai thei ni aw kei pawh ka tet lai ka hriat a ni ta khang khang ang ho te pawh kha chu ka chhawm chho ta vek a nih chu maw khang lai ka hriat kha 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 eng hla nge tiin ka zawt leh thin tun hnu hian an hlasak keimah a lo cham reng ho kha maw tichuan a ni ta chuanin ka nu hianin Bible verse vel Bible chang te hian min fuih thin a e ka rilru nat te pawh hian ka nu leh ka pa hi ka hrilh mai zel a e chhungkaw a nge ni vanram kan kai loh hi ka hlau em em a ka pa te pawh hi ka han phone anga tikhan pa chhungkaw a e vanram kan kai loh hi ka hlau em mai hi ka han ti leh ringawt ang a Pathian ni tlaiah tap pur chung hian ka han han hrilh a maw chuan ka pa hian thil hi ngaihtuah hnem lutuk a nih kha bawihte Hi kan vaiin vanram kan kai dawn lawm tia thlamuang deuhin ka awm leh a tiang khan ania chuan rilru natna te pawh chu sawi ang khanin ka duh duh hi ka han hrilh ve mai zel a nih chu nu leh pa hnenah hian ka awm rei lova chu kum 13 ka nih thleng kha ka awm a a bak kha chu ka awm hrang char char a nih chu tun thlengin tia khanin hmun hrang atang khan ka han hrilh mai zel a chuan Ih rilru natna te aw harsatna te kha kan tawk chho ve a ni hei mahni kum ang zelah khan maw tikhan mimal ah harsatna kan nei a ka nu hnena ka sawi hian thil tha lo titu te avangin inti lawng ngai duh suh la fel lo taka tih te chu aw thek suh hi an tia tikhanin hei mi suak sual te remruat anga awm ngai lo a tih te tikhanin ih khatiang Pathian thu hmang khan min rawn zilh thin ta. Thil tha lo ti thin te avanga ka lungngaihna kha thil tha lo an tih chuan thil tha lo ti tu te avang kan lungngaihna chhan tur a awm lo maw? Tiang khan min zil a nih chuan vawi khat kha kan in hi kan inkhawm hlanin an ruk a nih chu. Tah chuanin ka thin kha rim khawp mai chu chu ka hawn chhoh lai a nia ih hei keimah ka awm pawh hian sawma pakhat hi ka dah hrang thin a ni. E ka awm inah ka awm dawn si lo a, ka hawng chho dawn sia ka sawma pakhat kha ka keng chho a nih chu. It khitah inah khan chuanin e ka naute room te khan an lo lo ching darh a, keilah khan ka bag ah khan ka sawma pakhat kha ka lo dah a, ka lo inkhawm san mai a. Ka sawma pakhat zawng pawh kha min ruk bo sak vek a nih chu. Ka rilru khan na Tuka chuanin sawma pakhat em em han ruk chu mahse ka naute kha chuan aw sawma pakhat in hre chuang na khan tia ka rilru khan a ni chutah chuan ka nu hianin ih thil tisualtu nih ai chuan an thil tihsual zara rilru na lo nih ve te kha chu a van lawmawm zawk tak a tualtu nih zawk kha a lawmawm tiin min hrilh a nih chu ka ngaihtuah vang vang ta aw a dik chiah ih a tisualtu nih ai chuan a lo tuartu nih pawh kha Pathian thuah chuanin a pawi lo zawk, a tha zawk tih kha hei keimah khan a awm ta a nih chu. Chuvang chuanin keimah chunga harsatna leh rilru natna te, ih beidawnna te pawh niang mi avangin ti mai teh ang maw hei enge inhmuh thiam loh te pawh thil awm thei a nia. Khang zawng zawngah khan umm tisualtu ka nih loh chhung chuan a tuartu hi chu ka ni ngam tur a ni, hei hi chu Pathian thu zawk ka ti thei ang tih kha maw tisualtu nih kha ka duh loh zawk a nih chu. Khami khan min enge min kaihruai. I chumi vang chuanin chu inkhawmna chungchangah te, i nunphung leh thil hrehawm harsatna tawh chungchanga ka rilru put hmang a positive, a eng lam thlir thei tur khan ka nu leh pa ten ka tet lai atanga min lo zilhna leh min hrilhna kha keimah hian a lian lutuk a, ka mittui tla thin mahse ka rilru hi chu a na rei thei tawh lo, a na vak tawh ngai lo i ti mai ang maw, ka hrethiam tawh thil awmzia hi ka hrethiam tawh a. Tisualtu ka nih loh chhung chuan ka thla muang zawk, tisualtu nih ka duh lo zawk a nih chu. A lo, a ngaihnawm lutuk a. Kha kha kan sawi leh lawk duh a, a pawimawh zia chu chhungkua pawimawhna tunah Maruati nunah vawiin ni ah tiang hi a nih chu thlirtute kha kan sawi kan tuihnih ve lawk duh chu thlahtute Pathian ṭih mi tak tak zar i zo ti ila i huat ka ring lo a ni. Ih chuvang chuanin Nu leh pa, a bik takin nu, nu ka nihna angin nu ho kha ih Pathian thu a kan fate kan kaihhruai phawt chuanin an harh hun hi a awm dawn a ni tih kha hei ih Maruati atang pawh hianin ih ka rawn sawi ve leh duh hrim hrim a ni. Thlahtute atangin kha chhun tur i lo nei tha em mai a ih kan deng a. Nangmah i zaithiam a, i zaithiam zia chu hei kan hria a maw? Ih, chumi piahah chuan hla in phuah thiam a, rimawi in tum thiam leh bawk a, gospel singer ah hianin mipa pawhin tam lo a ni, dik tak chuan hmeichhia chu sawi loh. Ih, heng tiang malsawmna zawng zawng in dawng a, i van nei leh zel hi ka ti a, han zai dawn la, ih, ka hriat hmasa ber che a live a i zai ka hriat hmasak ber hi inneihna ah ih. Veng hnuaia Doctor Valpuia te inneihna ah i rawn zai guitar i rawn perh a, i intum chu khi chu ka rin pawh awm lo se buai dawn lo nih khi ka tia kei khan cake ka cut a ni. Thla pawh kan la dun nghe nghe a, i thiam hi ka ti lutuk che a, a nung bawk si. Khang te kha, khang te zel kha hei inneihna a i zai ang te pawh malsawm a lo ni zel ta a ni. I chu chu thu pakhat ni ta se, hla na china idol i rawn sawi zawk kha, i khata i hla rawn saw kha mawi tawp berin tih kha a ni. Aw, kha pawh kha kan lo ngaithla a, kha kha i phuah tiraw? Aw, phuah, phuah kan ti mek chu tiraw? Aw, Pathian pek che i i sawi danah khanin khalai khami hla a pek lai che a, I i rilru enge enge i tawn kha ka hre chak. August thla ania maw ka ti lai kha. Chuanin i ka nau kha chu audition an nei a, district theuhah khan audition an nei a, a tling ta sia, a next round tur kha Aizawl ah ngai tawh che a rawn chhuk a ni ka hnenah a rawn awm a. I kei chu Aizawl ah ka awm tawh hrim hrim ta. Chuanin ka hnenah a rawn awm a, ka nu leh ka pa te pawh kha rawn chhuk dawn se tih theih vak an nei chuang lo va, tikhan kan lo inbuaipui ve nawk nawk a nih chu kan pahnih khan. Chuanin hla te pawh kan thlang a, kan tawngtai nasa thin a, Pathian kan rawn nasa thin lutuk a, Pathianin hla min pe ngei thinin kan hre bawk a nih chu. A ni ve a, ka hriatna chu Kan tawngtai a kan dil hian hla rawn thleng thin nih chu a bikin keimah hian a rawn chiang thei em em a, ih keimah chuan a rukin ka chiang thin mahse hei Lalpan min pe va tih vel kha chu hei ka inhlahrung thin a, chuan hei hi ka rilru a awm deuh tlat mai a, hei hi a chhang a te kan ti ve a, ka nau kha tikhanin kan zirtir thin a nih chu, chutih lai chuanin Uchi-a hi kan Ih kan zaipawl conductor a nia maw? Chuanin ani khan min pui chu puitu kha kan nei lo nih chu kan mang ang thei lutuk a, hei hmelhriat kha kan nei bawk si lo maw kan zaipawl hruaitute tikhan kan ih theih ang ang khanin min a tam tak kha chuanin min support lutuk tho mahse khatiang tur kha chuanin hei hla thiam ve deuh te music thiam te kha lo ngai ve zel a, ani kan kan conductor khan min pui ta. Chuanin tah khanin a lo a lo chhuah dan ki pawh Theihtawp kan chhuah a hei zan lam zing lam dar hnih ah te uchi te in kawngkhar te kan hei ka va kik bawrh bawrh a nih chu zah pawh dawn lovin tikhanin ih eng nge kan theihtawp kan chhuah ve a nih chu maw. Khati lai khanin ih kan dawng ve thin si a hla dang te pawh kha han sak tir deuh te kha ka tum ve thin a chhan chu mi khanin in hla than hi a nalh lo hei a nu leh pa duh zawng a ni loh tih ringawt te hmaichhanah te ih message te an la thei lutuk a. Chi hrang hrang kha duh duh kha an rawn sawi ve tawh thin a ni. Chhan chu keimah bak kha buaipuitu kha an hre em em bik lo vang khan keimah kha min tawh ngam ber kha ka ni ve bawk sia. Chuan ni e ni e kha ka tia keipawn theihtawp chhuah kha ka tum ve anih chu maw mahse ka nau zawk khan thiam thei ngai lo reng reng a maw kan hla dawn lo hei ka rilru khan a chiang thin a nih chu. Ih hla pahnih pathum te hei hi hei zawk hian ti ve leh chhin teh tih te thiam thei tlat ngai lo a tawpah chuan Kan rilru a awm nge nge kha a sa chhuak leh thin a, mak tak mai khan a tling chho ve leh thin a nih chu. Chutah chuanin khang hun chhoah khanin keimah khan harsatna eng nge rilru lam beidawnna ka ti dawn mi? Ih khatianga miin a min han attack takah kha chuan min han eng nge in hla thlatna thing te min han tih bawl bawl kha chuanin competition a lo nih chuan intihsiakna a lo nih chuan kan rilru lo chang tawh ta a ni. Tah khan ui Ka mang ang thei le tuk a ui inti nge niang ka tia. Pathian hnenah pawh ka tawngtai Lalpa harsa ka ti ka ti nih chu maw. Mahse chutah chuanin Pathian hian chiang tak hian min bia ni a hriatna ka nei a, ka thinlung chhungril ah hian hei a rawn thleng a nih chu. Ih mihring hmaah nge in zai a kei keima tan tiang zawng khan ka inngaihtuah ta nih chu chu mi zan chuanin ih KGP kan inkhawm a inkhawm van ah hian thingpui te kan inho thin a. Tah chuan Uma faka nen hian kan ti ti a, thil hrang hrang kan sawi, ka hawng kha keimah a rawn thleng a nih chu maw. Chuanin in ka lut kha keimah khan mawi tawh berin aw ka thinlung zawng zawng thinlung thianghlim tel loh chuan Lalpa fak kha theih loh hei ka thinlung zawng lo thianghlim che a siamtu Pathian tan mawi tawh ber a fak kha ka van chak tak em chu bak bak a tha awm lo chutiang mihring lam kan lo ngaihtuah a nih hi mihring lam rilru kan lo hisap lutuk a nih hi. Tih kha a lo thleng ta nih chu i khat atang kha chuan kei pawh kha ka fiah hawk hei a hma zawnga ka lo zai thin na te eng nge slur te pawh leh eng nge head voice te pawh eng nge mawi ti chi ka lo ni ta khanga te pawh ka lo bei ve thin ka lo ti ve thin sap zai thiam te pawh an head voice hi ka thei ve ang tih a ka lo ngaihthlak ve maw ka lo tih ve zawng zawng te tun tum chu ka zai tha tur a ni hei. Tawngtai reng chung si a mihring lam ka lo hisap nasat zia kha keimah khan a chiang ta nih chu. Chuvang chuanin tunah chuan thinlung thianghlimin Lalpa fakna thinlung ka nei tawh ang tih kha hei ka harh chhuah phah a nih ber chu maw. Tichuanin chumi hnu lawkah ka ziah hnu ih zanlai thlengin ka ziak a, hun rei lo te chhungin ka ziak a, a thluk nen khan a lo thleng a. Ih chutiang deuh chuan a rawn kal a nih chu maw. Khami rilru kha aw Pathianin chu Kha thinlung ka put atang chiah khanin min la chhuak hawk mai nih chu maw. Chu chu a awm dan deuh chu ni mai kha mi hla kha chuan. A style zawng zawng te kha a dang hlak ta ni. Ti hian Pathianin i sawi ang che khan a pawt chhuak zawk che. Aw min pawt chhuak hlak. Aw mahse khatiang tur khan in naupan tet atang khan buatsaih i lo ni. Chuti chung chung chuanin khatiang ang buatsaihna chang lo tan pawh hian Chance chu a awm, hun awm se chu kan sawi teuh tur a nia tiraw. A helai kar tih hi chu maw i tarlan a tha ka ti khawp mai. I thenkhat chuanin eng nge ani chu i hum sual pawh dai lo a, tleirawl sual pawh nei lo a min ti ni mai thei a. Amaherawh chu heng zawng zawng karah hian langsar sual kan ti lo angin a lang a ni mai thei a, mahse mihring chu sual a piang vek kan ni aw. Chuvang chuanin ka va perfect bik viau avang emaw Pathianin a hemi tura min ruat sa avang liau liau a he kawng hi zawh thei ka ni chuang lo. Ka sawi awmzia chu mihring in ti ve tur kan nei a, lo ti sual tawh pawh ni se la, a in lam let a, a inchhir a, a sim a, kawng dik a zawh phawt chuanin i Pathian ina a nih tur ram chu a thlen tir tho tho vang. Chulai chu pawimawh ka ti tho, ka lo sawi lawk duh nih chu. A tha lutuk kha kha. A nih leh e, tunlaiin hei zirtirna dik lo te i kan han hre chho ta nauh nauh ta a ni. Kan hmu a, social media a chak si a, helaiah hian engtin nge i thalai te I fuih duh le. Umm. Tlai hianin ka phone hi kan en lawk ang a maw? Umm. Bible chang tar lan ka duh a. Mathaia bungruk chang 33 hi hei hi ka thiante leh ka kal velnaah chuan ka sawi nual tawh a, hei tar lan ka duh a. A ram leh a felna chu zawng hmasa zawk rawh u tih chuan heng zawng zawng hi a pek belh chhah dawn che u nia tih hi thil pathumin ka lo sawi duh a. Hei hi March ni sawm panga zanah aw March ni 15 zan khan ka mu lai hi ka muhil thei lo ka la muhil pawh ni lo thutthlengah ka mu zal a nih chu maw TV en pahin chutah chuanin ka thinlung an lo thleng zawk a ka tan pawh ni tih ka inhria a ka lo kal pel deuh tawh a ni tih kha ka inhrethiam a a ram leh a felna tih chuan Lal Isua Krista entirna lo ni sela. Chung zawng zawng tih chuan Lal Isua a bet thin chu eng nge thil mak a ti thin a, dam lo te ti dam thin a maw ih eng nge mal mi mal a sawm thin a, chumi pathum zawng chuan ka rawn sawi ang a, blessings, miracle, healing ang zawngin a sap tawng te hian ka dawng ve khang lang khan ka hria maw. Hei Lal Isua a kal hmasa si lo a, malsawmna kan zawn nasat zia te, kei ngei pawh malsawm tlak lo a nun ka duh ngai lo. Ih, hei hi chu a malsawm lo, ka lo ti ve reng thin. Chumi avanga thatna kawng zawh ka tum reng kha, ih, that tum kha a tha lo ve ka tihna ni lovin, Lal Isua kalsan siin, Lal Isua zuan kan si hian, ih, malsawmna um hi a awm thei, a malsawmna um hi a awm thei emaw? Chuanin, Lal Isua nena len dunna tak tak awm si lova, Kan dam loh emaw, kan harsatna, ka rilru natna hi min laksak rawh, min ti dam rawh, healing maw, beisei reng kha kan ni thei nih chu. Tin, tuna i rawn sawi thil, tunah pawh thil mak hrang hrang a awm, miracle kan ti ta a, thil mak ringawt buaipui kei pawn thil mak chu ka lawm, Pathian thil mak tih nih chuan a ropui alawm maw? Mahse Lal Isua kan bawhkan chhung chuan awmzia a awm lo hei hi. Chuvang chuanin keimah hian a fiah lutuk a, chungte chu Ka lo kalsan nasa a zaimi leh rawngbawltu ka ni a, malsawm tlak loha nun hlauh ringawtna te ka van lo nei nasa tak. Ka tawngtai a, ka nat apianga damna ka lo dil nasat zia te. Mahse chu ai chuanin Bible-a engtin nge kan hmuh tih chuan Mari khanin chan tha chang a ni a ti Lali chuan maw? Kha tak kha pawimawh ka ti lutuk a, chuvangin Lali Isua zawk va enna chutah chuan Lali Isua hi nena kan len dun a, kan awm dun tawh chuan hetah A hnuaia mi, amah a bet, a tihdamna te, a thil mak tih tih te chu e ti tih ah kan nei ang, chiang sa. A malsawm te chu a kan dawng dawn lutuk Lal Isua kan nei tawh chuan. Mahse chu a Lal Isua enge a theihai kung a nei mang si lo a, a rah ringawt kan buaipui kha a dik lo. Theihai ringawt kha lei tur zawng reng ila maw a kung kha awm si lo sela theihai rah kha a rah zawnga Hei season nei a ni maw theihai pawh a rah zo anga a zo a ni mai. A kung kan kih daih si chuan maw rah leh tur a awm tawh dawn lo. Ka sawi fiah thiam dan a nih chu. Chuvangin. I tunlaiah pawh thil tam tak a lo thleng, hun hnuhnung a ni tawh a, i thil tam tak hi a la rawn thleng dawn chutah chuan i a ram leh a felna zawng hmasatu dinhmun hi chu a tha zel ang. Lalisua kan neih phawt chuan a tihdamna pawh i chang ang maw? A malsawmna pawh i ta a ni tawh. Ama ama hnen atanga chhuak vek a nia, kan ta tawh tur chiang sa a nih chu. Hei hi ka thupui tawp a, kei pawhin ka lo kal pel tawh a, Ka thalaipui te leh lo entu te pawh hian in kal pel ka ring hei, kan kal pel hi ka ring a ni. Chuvangin Lal Isua back to Jesus tih hi ka buaipui tawp a maw? Lal Isua hi i buaipui thar leh ila, a bak zawng min pek belh chhah dawn lutuk tih kha chiang sa a nia, chuvangin a bikin thalai ten tunlai chu thil kan buaipui nasa a. Hei hi a pawimawh ta berin ka hria, a tihdamna chhan a tawngtai vak vak. Lalpa i hnenah ka awm duh e kan tih maina hi a pawimawh ber Lal Isua neih hi a pawimawh ber ka ti nih chu. Lawmawm hle mai Maruat, a nih leh maw hei tunah pandemic in min han tibuai ta a, Tunah pawh lockdown te an ni chho zel ta a, hetah hianin thenkhat thalai tam tak te an nunphung a lo danglam a ni. Thenkhat te chu leng hrat deuh deuh thian kawm nuam ti deuh te an lo ni ta. Ih khang te kha tam tak inchhunga tawm ngai te an lo ni a, tin eizawnna ina a nghawng tam tak te a lo awm ta a ni. Khalaiah khanin I thalai puite, a bik takin thalai nih ang khan han target leh ta phawt ila, kha mite kha thu min han chah sak leh ta che. Nia, a pawimawh khawp mai. A pawimawh ka ti lutuk a tuna mi kha. I hei chhungkaw pawimawh zia langin ka hria maw? I entir nan chhungkua member panga lo awm ta se, hna thawk theuh ta se, Zanah awm hahdam kan lo duh theuh a, chhunah hna kan lo thawk hah a, zanah kan lo inhmu tlem leh ta theuh a ni. Chaw te a then chu ei rual lo te pawh a tam tam tak hi kan ni i ti tawp mai ang maw? Ih chung zawng zawngah chuan mimalina khawvela kan damna kan hmuh theihna awm chhun chu chhungkua hi a ni a, chhungkua a damna kan hmuh tawh loh chuan ih khawi khawi laia mi emaw ni kan thian tha te maw emaw khawi lai home ah te pawh awm mah ila min hmangaih tak tak tu hi an ni thei lo. Kha hmangaihna kha a dal e tihna ni lovin chhungkua Pathian ina chhungkua a hmangaihna a dah hi a turu lutuk a nih chu. Chuta damna kan hmuh loh chuan a harsa tawh thin a ni. I entir nanin khawlaia vak chi te, khawlaia khawsa chi te maw ruihhlo avang te pawhin niang khang ang hrang hrang te pawh kha enge han inkawm chuanin nia kan inhmangaih tlang lutuk a. Mahse kan inche kan cheng ho thei bawk si lo a. Psychiatrist te pawn an rawn ang maw? Thil tam tak an ti ang, counselling te pawh an la ang mahse khawnge an awm dam an dam lohna kha khawi lai nge tih chuan chhungkua ah an enge an mang an vang te chhungkua ah an dam tawk loh vang te a ni a chuvangin a bikin thalai te hian tunah hianin harsatna kan tawh mek leh hemi kan inkhung lai hian chhungkua siam that hna thawk ila ka duh a ih Nu leh pa tih turah kan ruat a maw hei hi a lo dik lo khawp mai. I example kan sawi ang a, thli a lo thawn nasa ta viau ta a, chuanin hei hi ka thupui thei lutuk a maw. Kawngka pui hi chhungkaw pa ber angin ka tehkhin thin a, chuan tukverh hi chhungkaw nu ber angin ka tehkhin thin a, ventilation hi fate angin ka tehkhin thin nih chu maw. Chutah chuan thlipui a lo tleh a, i kawngka pui te I tukverh te chu kan khar a ni maithei a, ventilation a lo inhawn leh tlat si chuanin thil tam tak ventilation hawng ringawtah pawh thlipui a tleh chuan inchhung a huh teuh thei a ni, manganna a siam thei a nih chu a thleng thei. Chuvangin fate hian tih tur pawimawh deuh, role pawimawh deuh kan nei ta a nih chu. I chuvangin Chhungkaw siam that hna thawk tur hian kan tih ve tur kha kan tih ngai lo hei kharna chang kha kan hriat loh chuan harsatna kha kan tawk dawn chiang a ni mai a kawng kan kawngkhar siam dan te inang lo pawh a ni mai thei a maw a design te pawh inang lo a ni mai thei then chu tui lut chi te thli thaw thei chi te pawh a ni mai thei a di indap in eng pawh ni rawh se ih kan tih tur hi kan tih a ngai a nih chu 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 thalai te kutah hian thil tam tak a awm tawh a tin a chak zawk kan ni a chuvangin hei hi Kan tih a ngai a ni. I hei pian tharna dik nena chhungkua a bikin ka tia i chhungkaw din tur kan nia thalai chu maw i financially hei sum leh paiah te ringawt khan hemi ka inkhawl deuh vang a tichuan i nupui chu ka nei ve thei tawh ang tih te i hna ka neih hma chu pasal ka nei lo ang tih te maw hei. Thil tam tak kha ngaihtuahna kha a awm thei a nih chu. Chhan chu keipawh nula ka nia, ka hrethiam lutuk a ni. Mahse chu aia pawimawh chu Pathian thu ah hian entir nan ka pasal te, ka fate tan pawh. I hrethiam em hei nu nu tha Kristian nu tha ka ni thei angem ka fate entawn tur zirtir khawp hi Pathian thu ka hrilh thei angem pa ber pawh ni sela eng hnathawk mi pawh ni rawh se i chhungkaw pa ber ka ni a Bible a inziak alawm hmeichhe lu chu mipa nia mipa lu chu Krista khami zawm thei tur khan tun hun pawh hi chhungkua kan dinna tur atana kan inbuatsaih hun kan chhungkaw neih mek pawh kan reform hun maw kan siam that hun kha niin ka hria chuvangin A pawimawh ka tia ka sawi ta teuh a nih chu. Ai a tha lutuk a pawimawh. I chhungkua atanga bul tan that ram siam tha tur pawn chhungkua atangin tih zel a nih ang khan i i rawn sawi tha khawp mai. I hla hi ka ngaithla nual a, ka duh ber e tih tur hi ka nei lo, a chhan chu ka duh vek a. I sa hi a nung em em mai a ni reng a. A lawmawm ka tia mahse enlo sawi tur hi a tam na a i hun tawp nanin he hla hi ka duh em em a BB Hmar tih kha i tan leh ka tan tih kha helaia a rawn sawi ka hring nun chhui tlak loh hi kal dan min zirtir a rinchhan tur nei lo vak vah hi tih te A thu nalh ka tih lutuk chu nakin tia beiseitu nun hi tun atan nun min pe tih kha in rawn sa a ni. He hlai chu maw ka tui ral lo chauh ka fate pawh hian maw an sa thiam hei an hmuh che khi a numa ruati an ti an ti mai ta. He hlai hi tlem in han sawi zau sak la chuan ih a tawp kharna ni bawk se i ngaihpawimawh min sawi sak la chuan he helai hla hi ih Min sak sak rawh aw, a khar nan. Aw, BB Hmar hi tunah hian Hong Kong ah a awm a, chuanin he hla hi ani pawh hla siam thin ti mai ang maw, Pathianin a hman em em a nia hla ih hla eng emaw zat chu neiin ka hria a, Chuan min rawn contact a WhatsApp through in min rawn contact a chuan kan han inbia a ih a hla thu te min rawn pe a ka man lo a tir chuan hei ka hrethiam lo a nih chu maw ih eng nge nun hlui tih te eng eng emaw ni te kha ka ngaihtuah a ka hrethiam lo tlat a inhriatna kha ka nei a amaherawh chu Pathianin tul a lo ti Teh che ka niang chu ti mai ang. I a ngaithlatute ah hian hna hi nasa takin a thawk a ni tih ka hria, ka lawm khawp mai a. Ka tih theih kha chu tlem hei ka man lo chung chung khan ka va record a, ka va ti ve a, ka va zai ve a. Sa thiam lo kha ka in ti lutuk a, mahse ka theih tawp kha ka va chhuah ve tawp a nih chu maw. Keimah tih theih lam kha chu tikhan tlem te nia ka va ti ve kha a ni mai a. I Lalpan a hla neitu ah hna thawk a a rawn ti a, tikhanin kan aw te pawh ih a hmang chhunzawm chu ni mai a, kan thil tih kha tlem mah se ti mai ang maw Lalpana a plan zawk kha kan hre lo ta. Ih tah chuanin ani pawn thil tam tak a lo dai ve tawh a, harsatna tam tak a palh tlang a, chung zawng zawngah chuanin ka beidawng a ti, ka beidawng a ti thlawt ve a, beidawnna harsatna tam tak ka tawh karah Lalpan ih min la chhuak a a tia, khang an tarlan chhoh kha tun hnu hianin Ih, a lo ni awm mang tak e aw tih ngaihtuahna ka nei a. Nuna beidawn tak tak chuanin kan beiseina neih chhun te a ral tak tak hi chuan engtin nge niang Lalpa tih ngawih ngawih hi a awm a ni. Kei pawh ka ni tho a, harsatna an awm tak tak chu ka thinlung chhungril chap lutuk hi ka tawng chhuak thei lo Lalpa ti tawp a, i ri lo a Lalpa ka tih hi chhungril an a tam lutuk a nih chu. Ka mang ang thin a, ih ka thil tih te kha hei eng nge Ka thlang sual em ni tih te maw hei ih he kawng hi a ni lo zawk tur ka lo zawh em maw ni le tih ngawih ngawih chang te kha a awm a ni kan nei vek ang ka ring ih a bikin kan pian thar tawh chuanin thil hi kan hrethiam a ni kan piang thar a thil kan hria kawng dik leh dik lo te thil hmun dik lo ah kan awm pawh hi Kan awm mek lai pawn kan inhre thin. Chungah chuan a harsa ve nih chu. Thil tam takah a harsa thin a. Mahse, nia ih eng nge hla siamtuin hmatiang hmuh lawk loh hlauhawm a hnai theih a hnai zawk chhandam tun thlamuang rawh min ti tih kha ih he hla nen hian a in relate riauin ka hria, a inkungkaih riauin ka hria ka sawi awmzia zawk chu. Enge nakin tia kan beiseina kha maw ih enge nakinah chuan aw nakinah chuan kan tia hei hi chu a la reh ve ang heti reng hi chu ka ni bik lo ang kan han tia mahse tun hun atana nun kha min lo pe zel a nih chu maw tun hun atan zawk zel khan min lo buatsaih a kha kha a lo ni tih hi ka hrethiam ta a ih ka record atang ka record ni pawn thiam lo kha ka inti khawp mai a thu chung hian ka record a Lalke Sailo hian min record sak a maw a track siamtu ni bawk a. Ka va kal chilh a, ka va zai a. A ti kha ni deuh mai ka thiam tawh lo ka tia. Tichuan a demo min rawn thawn a, a mix hmain ka ngaithla a. Ka record atanga ni thumna vel atang khan keimah khan ka feel ta nih chu. Ui ka tap zawih zawih zel a maw. I keimah nena a in relate na em em pawh kha ka hre lo a hla kha ti mai ang. Ka nun pho chhuahna hla a ni lem lo bawk a. Aw ka experience kha aw a ni chiah chuang lo mahse A nung tlat si nih chu ka mittui tla zawih zawih a zanah hian ka ngaithla thin a, i ka hla hawi chu ni hrim hrim a tihian zanah hian ka ngaithla thin a maw keimah zai hi ka ngaithla ti hianin in awih nan te pawh hian ka hmang ve thin a nuih zathlak duh viau na tikhan ka ti ka tia a lo nung em em mai nih chu i Tunah pawh khami a nih avang khanin hei mite mi zawng zawngin an duh chu a ni miah lo va, mahse kha pawh kha phut chi a ni lo va, Pathianin engzat chungah nge ih engzat thlarau chunga eng nge engzat thlarau nge kaihthawh a tum kha ka hriat ka hriat loh avangin pakhat chauh pawh a ni thei a maw ih sawm pawh a ni thei a chuvangin ih he hla kal tlang hianin he hla hi a tha kan tih em avang khanin e Zoram pum deng chhuak rawh se tih lam kha a ni lo va, a thlenna tur hmun a thleng ve thin hian ka hria a maw. Chuvang chuanin a tir a, ka lo man loh leh ka lo hriatthiam vak loh leh ka tuipui thiam loh zawng zawng pawh kha tunah chuan ka hrethiam ta. Lalpan a thlenna tur hmun takah a thlen tir zel ang a, ih chumi hmanrua mai chu ka lo ni tih kha hei keimah kha a tir chuanin ka hrethiam lo tih kual velah khan ka buai a mahse ka tih tur ka ti ve tawh a, chuanin A hnathawh leh hna kha chu aw, Lalpan a hna a thawh dan kha chu keimah ngaihtuah chi ni tawh lo, ka lo beisei ve leh ka lo eng nge ka lo tih ve vak vak ṭan, ka lo lak ve vak vak chi kha ni tawh lo, Lalpan hna a thawk mai kha lo nia. Chuvang chuan helai hi keipawn ka duh a, ih a phuahtu pawh hi ih eng nge ka ngaihlu a, Lalpa a hmuh fiahna te pawh ka ngaihlu a, kan bei ve bawrh bawrhna ka lawm viau a ni. A ropui lutuk a e helai hi. Sawi tur a tam tiraw. Nia, sawi tur a tam. Khami kha min sak sak rawh aw. A hang hian ka sa tawp mai anga tiraw. A thunawn bawr vel kha kan sa mek chu. Ka hring nun mawina zawng hlipin hriat ngai loh nun min pe. Ka hring nun chhui tlak loh hi kal dan min zirtir a. Rinchhantu nei lo vak vai hi a kutin min chelh a, nakin tia beiseitu nun hi tun atan nun min pe. Khati kha ni mai rawh se. Kan lawm e, Maruat kan lawm tak zet e. Keipawh ka lawm. Lo ngaithlatu ten i hlawkna an chan vek ka duh a, i kan nun zawng zawngah hian Pathianin hna thawk a ni tih hi lo hria se ka duh bawk a maw? I china pakhat chiah lo zeh tel ka duh a, hei mi chuanin i min en anga hei kan hlawhtlinna chin te an hmu anga a awm hle mai min lo ti ni maithei. Keini pawn mi hlawhtlinna te kan hmuh chuan e ni chu E MCS a tling mawle a van loh hei a van chak ve maw e eizawnna lamah ui dawr a nei lian tawh lutuk maw ih tiang khanin hrang hrang kan ngaihtuahna kha a awm a ni maithei a mahse Lalpan min buatsaih theuh hetiang tur hian hlawhtling turin min buatsaih theuh a keimah pawh hi Ih hetiang thleng tur hian ti mai ang ropui lua chu ni lo mahse Pathian hnathawh vek a ni. Hei coincidence kan tia thil thleng palh anga kan ngaih te hi a thleng palh lo. Vawiinah pawh hei kan inhmu ta thil thleng palh a ni lo. Lalpan ih engkim kan kan eng nge ni kan thil tih zawng zawng hi a remruatna hnuaiah vek a awm a. Chuvang chuanin Lo beidawng mek pawh kan awm mai thei hi pawimawh ka ti lutuk a maw ka beidawng tawh thin a ih Lalpa ka pian thar tawh hnu pawn thla thum mang angin ka awm a ni thla thum chhung hi ka mu thei lo rilru hreawm reng rengin ka awm a kei ih rawngbawltu ka lo intih ve thin pawh mi ngaihah chuan eng ni lo mai la khatiang kha ka lo ih Harsatna ka lo pal tlang a nih chuan mi pawn an pal tlang ang tih ka ring. Thlemna kha ka ti zat ka lo tawng a nih pawn mi pawn an tawng ve ang tih ka ring a. Chung zawng zawng lo tawk ve mek te tana ka sawi duh chu. Pathian hi a rinawm lutuk a ni. Ka ka kha ka thinlungah nung tihah khan ka rina chu nghing ve ngai lo tih tawp kha a ni. A nghing ngai lo keimahni zawk hi ih hei keimah awm reng rawh u, hei nangmahni ka awm reng ang i tia keini zawk hi kan lo thlawn thin a, kei amah chu kan hnenah a awm reng a, ih kan thlawn thin a ni. Chu taka chu lo thlirtute zawng zawngin a ih an hriat atana ka duh maw, kan hriat atana ka duh chu kei pawhin a zawm mek ka tum reng chu Lalpa awm reng nichinah pawh ka sawi tawh a, ih tunlai khawvel titi ah te kan Zoram dung leh vang titi ah te pawh a ni thil mak te ih thil hrang hrang a ni. Mahse, a ram leh a felna zawng hmasatu chan chu engtik lai mahin a chhe ngai lo vang. Kum a bithiah lo Lalpan maw malsawmna kawngah pawh ni se tar thleng pawhin harsatna manganna lo tawng pawh ni ilang ih Lalpan min um zui zel ang. Chu chu a pawimawh a, ih helaia mi Hlawhtlinna emaw mi an san te va awt ngawt lova Lalpa a rinawm kha kan zir a ngai in ka hria a, chu chu pawimawh ka ti lutuk a, kan tarlang zauh a ni. Kan lawm hle mai Maruat, kan lawm tak zet e, Lalpan malsawm zel che rawh se. Amen, ka lawm e.